Dawntliang channel min lo thlir sak leh tute in zavaiin chibai leh vek ule. Kan thawnthu ngaihthlak lai i lo ngaihthlak chhunzawm leh ang. Darkar chanve emaw lek chhungin kan building ami chu kan kim ta a, 60 kan kim lo. Mahse, vanneihthlak takin guard ho hmanhmawhin building dangah an khung palh satliah a lo ni a. Kan kim hnu chuan lunghnuk zinga tel te an awm nual avangin thil thlen dan chanchin chu kan hre chip chiar thei ta a. Kei chu Saint Stein-a min hrilh a ni. Papi, hetiang hi a ni e, thil awm dan chu lunglian tak Tawn khat zet a rit tur hi iat zali vela thui hnuk tur kan ni a, kawng chanve iat zahnih vel warden in bul mai iat 50 lek a hla ah chuan kan chawl thin a, coconut hmun nuam tak a nih bakah tui chhun chhuah tui tak a awm bawk avangin nitina chawlh nan kan hmang thin a ni. Minute 10 vel chauh kan chawlh thin avangin guard te pawh chu kal leh mai inpeih rengin an awm thin a. Hemi ni pawh hian min vengtu guard chu tui chhun chhuah ko tlanga thuin a rawmal lian tak chuan a hmai leh nghawng vela thlan tui a hru mawlh mawlh a, a thir lukhum chu phawkin a mal chungah ralmuang takin a dah ve mai bawk a. Chutih lai chuan Arnaut-a chu hrei te hum chungin guard chu a hnung lam atangin a rawn pan a. Chet tum pawl an lo avangin ngaihtih that lohna chang reng kan hre lo. Thawk leh khatah guard lungmuang taka thu lai chu a chhip thlak ta nghek mai a, a luruh chu a phel phawk a, lei charah chuan sava kah thlak ang maiin a bawk thlawrh a. Lo inring sa ran Houghton chuan guard gun brick chu a zuan nghal zat a, Markil chuan a puak ruk pai chu a kawng hre nen a phelh sak nghal bawk a, puak ruk chu hum chungin Markil chuan keimi tang ho hnenah chuan hei hi helna a ni, tang ho helna kan hel ta, kan lam atang duh zawng zawng chu he lamah an ti a, mahse keini ho zingah chuan pakhat mah che chang eih kan awm ta lo va, kan lo inrin lawk loh em avang pawh ni maithei. Guard puitu Arab tiang kengtute pawh tumah che chang reng an awm lo. Aunata chuan thip taka min han melh kual vel pahin Hautin a carbine hum chu a pawh thlak sak a, warden chena pan chuan an tlan dun ta nghal a, Markil chuan a puak rawk a, min tin chungin tumah che suh u tiin min han vo bet a. Guard puitu Arab tiang kengtute chu leiah an bawh khup tir a, Ka awmna atang chuan engkim chiang takin ka hmu thei reng a ni. Aunar chu warden kailawnah a tlan lawn chiah tiin kawngkhar a Arab a nawmpui pain hmeichhe naupang pakhat pawm a, pakhat kai a a rawn chhuak chiah nen chuan an intawk ta a, a tu mah mah an inring hman lo va, an inbar a khaih tawn hle a ni. Arab pa chuan Aunar chu an pe thawi thuak a, Auna chuan kah tum a, an tin chuan Arab tlangval chuan a naupang pawm lai chu inphen nan a hmang ta a, vawi ruk vawi sarih dawn lai chu an intinsawn zat zat a. Mahse, Arab naupang chuan a lo inveng zel a, Hautin chuan Arab pa kerekah chuan a lo man ta a. Arab pa chuan tluk pahin hmeichhe naupang chu Aunar den nan chuan a lo hmang ta mai a. Aunar chuan tluk pahin a carbine chu a thlauh ta a, Arab pa chuan a rawn bawh zui zel bawk si vangin hmeichhe naupang nen chuan an pathumin an tlukhawm ta rawi a, tah chuan thawm hmasa ber chu a awm a. Hmeichhe naupang tap rak ri leh Arab pa au thawm chu Aunard leh Hautin chu an invin tuar tuar bawk a. Carbine lei tla chu an pathum chuan an inchuh ta a, Arab pa chuan a chhar hmasa ber a, mahse a vei lamin a ngulah a vuan hman chauh tihah Hautin chuan a ngulah bawk a rawn man leh a, Auner chuan a dinglam banah a lo chelh ve leh chiah bawk a, an chhuhsak theih hmain Arab pa chuan iat sawm laia hla turah silai chu a khawh sawn ta a, chumi lak hmasak tuma an inchuh leh chu thui an la tlan hman lo tihah silai hmasa ber chu a rawn puak ta a, a kaptu chu coconut hnah maltu guard a ni. Warden chuan a tukverh atangin a rawn kap tan ta bawk a, Mahse, Arab tlangval chu kah tel a hlo avangin silai leia tla bul vel ringawt chu an sai thuai thuai a. Houghton leh Auner chu camp panna kawng tuipui kam thleng a chhuk thla chuan an tlan chhe ta a ni. Bawp lehlam bai Houghton chu a tlan chak thei lo avangin an kap thlu thuai a. Aunard erawh chuan guard ho swimming pool leh tuna kan siam lai mek inkar lung hmun chu a thleng thei ta a. Lungpui karah a zuang lut a, chumi zawn tuipui chu shark ho lai tual lehna hmun a ni. Guard pakhatin Auner chu a rawn bawh phei ta a, guard chuan inpel a, i nunna chu zuah a ni ang tiin an au a. Auner chuan teuh lo mai, i sak hmel hmu leh tawh lo tura shark ho zanriah a chan pawh ka thlang zawk tiin a rawn chhang a. Chumi rual chuan tuipui lam pan chuan a tlan leh ta thut a. Guard ho chuan an kap zui ta tuar tuar a, tuipuia a zuang thla boruaka a awm lai chu an kap fuh ni ngei tur a ni. Eu zawk chungin tuipuiah chuan a pil ta bawr a, shark ho chuan an lo la nghal nawk nawk mai a ni. Kil tin atanga guard ho an rawn mawm tak tuam tuamah chuan Markeu chuan tel ve loh anga lan tumin a puak rawk chu tui chhun chhuah chuan a paih lut ta a. Mahse, Arab puitu tiang kengtute chu an bawhna ata an rawn zuang tho thuai a, Markeu chu an hnekin an tlawhin an vuak rawn ta nawk nawk mai a, guard ho hnenah nawr pheiin anni chuan an lo man ta a ni. An din hual khup a, ani chu ban phar reng chungin an kap hlum ta tho a ni. Guard pakhat chuan a thih chian ngei nan a rifle kawmin Markeu-a luruh chu a chhu sawp leh ngat a. Hautin a chan pawh chau hle a ni. Guard 30 rual chuan an silai an kap ruak thak a, a lo berah pawh silai mu 190 in a deng tihna a nih chu Philaseria mi thah ve ngawt. Pakhawngaihthlak tak erawh kha chu Arab hovin tel ve a an puh vang a ni. Dik tak chuan zungchal phut eih pawh pakhat mah kan awm lo a, tiin min hrilh a ni. Kan building theuhah chuan ni hnih min kalh khung a, kawngkhar vengtu guard te chu darkar hnih zan zelah an inthlak a. Building leh building inkarah chuan guard ho chu a khahin an khat tlat a ni ber. Building leh lama mi biak chu sawi loh, pindan khat a awm ho te pawh kan inbiak an phal lo. Tukverh a dah ngawt pawh an phal hek lo. Royal atangin guard thahnem tawk tak an rawn thlen belh leh bawk a. A khat tawkin hren hranna hmun dungeon atang tur mi an la chhuakin an hruai lai chu hmuh tur a awm reng a. Kawngkhar bula inlan dek dek chu an nun a tawi tihna a nih mai avangin kawngkhar biang hrula dingin a rawkin kan bih zeuh zeuh ngam chauh a ni. Guard ho chu an hawi tang hru a. Kah mai inpeih rengin an chen rang chu an hum zak zeh run vek a. Papillon lo chhuak rawh warden in a hmu duh che. Pawn lam chu ai mithlawn ang hlauh a thim a ni a, zan dar riat chiah a ni. Ka lo chhuak dawn lo, amah hetah lo kal rawh che tiin ka lo chhang a. Chu i hnial tihna em ni? Aw hnial, ka thiante chuan min rawn din hual ta ṭak ṭak a, min rawn kotu guard kawngkhar thir kara rawn dak hnenah chuan Marquiti-a chuan amah warden ngei a rawn kal loh chuan ka chhuah tir dawn lo an ti a, warden-in ko turin min tir a ni, amah lo kal turin va hrilh rawh, darkar khat vel hnuah. Guard naupang te te pahnih an rawn lang leh a, warden awmpui Arab tlangval Mohammed chu a rawn tel bawk a, amah hi helna ti tawpa ti tawlhtu leh warden nunna chhanhimtu tih loh rual a ni lo. Papillon, keimah Mohammed-a ka ni. Warden in a hmu duh che a, amah a rawn kal theih loh avangin min rawn tir a ni. Marquiti-a chuan ka beng bulah zawi tein, Papi, Arab pa sawn silai a puan hnuai a ni, tiin min han hrilh ruh a. Ka thiante min din hualna kar atang chuan ka chhuak a, kawngkhar bulah chuan ka va phei a, Mohammed-a chuan silai chu a pai ngei ni tih ka hre thei a, tang ve bawk silai pai tir tak chu warden chuan ngaihdam a tum chiang hle ah ka ngai nghal a. Algerian guard pakhat chuan lo chhuak rawh nangmah veng tur chiin kan awm alawm a lo ti a, ka ngaih chu a ngam zan lo, ka ring chhe te bawk lo, ka chhuak ta a, Mohammed-a chu ka sirah a kal a, Guard pahnih chuan ka hnungah min chhawm a. Guard house hrula kan kal lai chuan Philasaria chuan Papillon ka lakah rilru tha lo i put loh ka beisei min lo ti a. Warden pindan eng vuh mai chungah chuan Royal Warden, a Deputy, Saint Joseph Warden leh a Deputy leh Reclusion Warden te an lo thu a. Saint Joseph Warden chuan Chibai Papillon min lo ti a, Chibai, thu rawh, ka thu a. Choka pindan kawngkhar inhawngah chuan choka chhunga warden nupuiin chibai buk nan a lo bu nghat chu ka va hmu thei a. Royal warden chuan Papillon warden Dutain chuan mihring a rin ngam awm chhunah a dah che a, i lehkha a inziak mi hlauhawm tak a ni tih chauh hi nangmah ka hriat ve na chu a la ni rih a. Mahse, chu chu theihnghilhin warden Dutain-a'n i mizia min hrilhah chuan ka ngam tawk ang a, tunah hian commission an rawn tir dawn tih kan hria a. Commission chuan tangte chu a mal malin thil thleng chungchang an hriat an zawt theuh ang tih kan hria. Nang leh midangte, mi thenkhatte chu tang dangte hian an ring em em cheuhin inthu leh hla pawh a tlang thei hle tih kan hria a. Mite chu hneh pawi hneh thei em em tih kan hria. Tunah hian heta kan kova i laka kan hriat duh ber chu he helna thua i hmuh dan, thlir dan leh hriat dan bakah tang ho chuan Commission hnenah chuan eng thu nge an lo thlen ang tih hi a ni, a han ti a. Ka pu engmah ka hrilh thei lo che u, hrilh tur cheuin hriat ka nei lo a ni. Tin, in mirin angin midangte chungah pawh chuti takin huhang ka nei bik lo. Ka han sawi lan ve duh hrim hrim erawh chu tun buai chhan kha hriat leh hmuh chhuah ngei tumin Commission in dik taka an rawn chhui chuan leh tuna kan dinhmun ang renga tang ho kan awm a, boruak pawh a tha zawnga a inher chuan si loh chuan invaiin awk sa in ni ang. Enge i thusawi chu a awmzia ni ta? Kei leh ka thiante hian buaina chu kan beng dai a, helna chu kan ti tawp a ni lawm ni? Enge kan tan harsatna awm tur? Nang chu i fihlim a ni maithei, mahse Royal hotute chuan an pumpelh hauh lovang. Royal Warden pahnihte chu an tho thut mai a, I thu chu sawi chiang nghal rawh. Enge keini Royal lam daihin kan tawrh theihna dan tur chu he helna hi Saint Joseph a chhuak a ni lovem ni tiin zawi muangin an thu leh ta a. Helna tia insawi a, helna chhuak ni anga thu insiam a, helna helna intih reng chuan invaiin inhmabak chu a eng lo hle ang. Mahse rawtna kan siam anga ka rawtna chu inpawm chuan invaiin ka hum thei ang che u, Filasari a tiam lovin. I rawtna chu eng nge ni? Pakhatna chuan thil engkim mai a pangaiin kaltir leh ula, naktuk zing atangin kan nun dan khawsak dan phung pangaiin khawsa leh ila, tichuan tang ho chu kan intlawh pawhin kan inkawm ho leh thei anga, kan inpawl ho a, thu kan sawi ho chauhin mihring chu kan inhneh thei a ni. Tichuan Commission chu thu khat vuah a, tang ho a thil lo hrilh turin tang zawng zawng chu ka hneh thei ang, chu chu inpawm thei angem? Warden duty-in chuan pawm thei ang. Mahse enge kan dinhmun a derthawngna leh tang ho nena ṭanrual kan tan a ṭulna chu tiin min han zawt pah nghal a. Tunah hian Royal a mite chu Royal chhunga thil thleng chungah chauh mawhphur tu in ni lo a, entir nan thliarkar pathum zawng zawng chungah hian a khawiah pawh bank-a hotute chuan mawh inphur vek a ni tih hi a dik em? Dik e. Tichuan, Girosoloa'n helna chu phiaruk mek a nih thu hrilh cheu a, a zaizaptu pawh Houghton leh Aunard an nih thu hrilh vek cheu a, Carbonneira pawh ni lo chu chu a dik lo. Carbonneira leh Girosolo te hi Marseilles-a an awm lai atanga intai tawh an ni a, Girosolo hian phuba lakna remchang a ngaiin a puh tel ve mai a ni. Tichuan, helna phiaruk lai mek chu hrilh in ni a, in hria a, chuti chung pawhin awihna chang in hre lo nge, in awih duh lo, in awih lo a ni. In awih loh chhan pawh hel chhan ber tur chu phuba lak nana hmeichhia leh naupangte thah a nih vangin thil ni thei a, in ruat loh vang a ni. Helna chaw chhuah chhan atan chuan a ho lutuk deuhin in hria a, barah inkhawn duh ta lo a ni. Chu bakah a huho a, tlanbo chu thil theih lo a ni tih in hriat vang pawh a ni ang. Royal-ah meikhu lawng pahnih, mi zariat vel zo tawk tur leh Saint Joseph-ah pakhat, mi zaruk vel zo tawk tur a awm a, tang zat ve pawh a zo dawn lo tih in hre bawk. Ni e, thil puitling lo tur tih lang rengah chuan tuma chhia leh tha hriatna thinlung chuan a pawm lo reng ang. Heng thil hi khawi atanga hria nge in nih? Engtia hria nge in nih? Chu zawng keimah bengvar thil thu mai a ni. Helna chhuak anga in sawi tlat chuan hel thu tumah hriat ve loh emaw in tih hi tlang zarin a awm ngei ang. Rang takin Commissioner chuan a hre nghal ang. Kei hi min la hrangin min dah bo pawh a ni ula, min dah bo a nih lek phei chuan chumi minute la la ah chuan tlang zarh a ni nghal ang. Tichuan, mawhphurtu ber chu Royal a ni lo thei lo. A chhan chu an pahniha Saint Joseph-a an thawn kawp vang a ni. Engah nge helna an phiar u a ni tih hre reng chung si a an la dah dun? Engah nge thliarkar Daibul leh Saint Joseph-a emaw tal an dah hran loh? Chutianga dah hran chuan awm se he thil hi a thleng lo vang. Commissioner-in a hriat chhuah hunah chuan in chan tur chu a lang sa reng a ni. Tichuan, ka sawi nawn leh e. Helna chhuak leh awm anga in sawi zel chuan nangmahni thlan in lai tihna a ni ang. Ka rawtna chu hetiang hi a ni. Ka sawi tawh angin naktuk atangin nunphung a pangaiin kaltir leh tur a ni. Pahnihna, Dungeon atang zawng zawng chawp leh chila chhuah nghal tur. Helna thu-ah thubuai siam sak a, rorelna neih sak loh reng reng tur. A chhan chu helna a awm lo avangin pathumna Philosophy hi a rang thei ang bera Royal a sawn tur. Chu chu ama himna atan a pawimawh. Tin, helna a awm si loh chuan engati nge mi pathumte thihna chu in thup mawi tak ang? Philosarian a thah avangin in sawn chhuak a ni mai tur a ni. Heng ka thurawt te hi tha in tih a, in pawm a, in hlen nghal chuan tang ho zawng zawng chu Aunard, Houghton leh Markeu te kha mahni intihhlum an duh a. Mahse, an tih hma ngei a, a tam thei ang ber guard thihpui an tum a ni tih sawi turin ka hneh vek thei ang. Kawppui thian anmahni puitu tantu an nei miah lo a, chuvangin thil harsa a nih ka ring lo. In ngaihdan in sawi fel a, thu in tih tluk nan ka lo inthiar fihlim rih ang a, choka lamah sawn ka lo va thu phei ange tiin chokaah chuan ka lut phei a, kawng ka khar nghal khap bawk a. Pi Diuteni chuan chibai min lo buk a, ka kut chu vuan reng chungin ka thusawi leh thil tih dan avanga a pasal ka chhan nasat zia hriat thiam thu leh lawmthu te min hrilh mawlh mawlh a, coffee leh brandy min han siam nghal a. Mohammed-a chuan ka thu sawi i nei ve reng em? Min han fakin ka dinhmun min tih that sak ve lawm ni tiin min lo zawt a. Nang chu warden-in tha tawk takin a ngaihsak dawn che tih silai pai a phal dan atang khan a lang reng tawh alawm. Lungngai suh khai tiin ka lo chhang a. Pi Duty-ni chuan i thusawi kal hmangah khan Royal chu a mawh tumtu ber niin a hmai a phih mai thei lovang i tihna a ni maw tiin min han zawt a. Saint Joseph-ah hian helna hi phiar lawk ang ngeiin a chhuak ta a ni tih hi i pasal chauh lo chuan an hre chiang bang vek a ni. Mahse a awk tur chu anmahni an ni zawk tlat si. Papilon i thusawi zawng zawng kha ka lo hre ve vek a, kan tan hamthatna duhawm tak kawng min sial sak ta ruah a, kan lawm em em a ni. Choka kawngkhar chu a rawn inhawng a, guard pakhat chuan Papilon lo lut rawh min han ti a. Royal Warden chuan Papilon thu rawh, ngun taka kan ngaihtuah a, kan sawi ho hnuin i thusawi te kha a dik a ni kan ti tlang ta a, tichuan naktuk zing atangin nundan phung chu a pangaiin a kal leh ang a, Zaninah Lala Filasari pawh Royal-ah a kal nghal bawk ang. A chung thu zel tur chu kan kut a awm tur a ni tawh dawn a, nang pawhin sawi duh i nei zui tawh kan rin loh avangin kan zawt zui lo vang che. Tunah chuan i thutiam i hlen leh hlen loh thuah kan innghat ta a, i tiam ang ngeiin tang ho chu. Aunard, Houghton leh Markeu-a te chuan tlan chhuah tum anga langin mahni inthah an duhna kawngah phuba lak nan guard a tam thei ang ber thah an tum a ni tih a Commission hmaa thawkhat lo va tur chuan i hneh thei ngei ang chu a han ti a. Hlen ngei turah min ruat rawh u tiin ka lo chhang a, Mohammed guard pahnih hruai la, Papillon hi a pindanah va dah leh rawh u, Philachari kha kan ruala Royal-a kal nghal tura insiam turin hrilh nghal bawk la, Zaninah la la kan chhuak ang. Kal pahin Mohammed-a chu ngaihdamna zalenna a hmuh ka beiseipui thu kan sawi a, ani chuan lawmthu min lo hrilh a. Kan pindan chhung awm zawng zawng ten an hriat theuh theih ngei tur a ring a, kan inbiak remna thu ka sawi lai chuan a reh thiap a, tang zawng zawng chuan ngun takin an lo ngaithla thap a, kan inremsiamna dan chu pawm lo leh hnial duh inawm chuan tunah sawi rawh u, Tun hi sawi hun a ni. Nakinah in sawi buai leh ange, a reh thiap a. Midang in hnamhnawih an awm lo tih an ring chiah tih i hre chiang maw? tiin pakhat chuan min han zawt a. Hre chiang lo, mahse buaina an duh lo va, dam an la thlan chuan in hnamhnawih dang an awm tih an hria anih pawhin an tan haider mai tawh loh chu kawng dang a awm bik lo. Keini pawhin buaina leh harsatna lian zawk kan duh loh chuan inhnamhnawih dang hria kan awm anih pawhin kan haider ve tur a ni tiin ka chhang a. A tuk zing dar sarihah chuan Dungeon atang ho zawng zawng chu an rawn chhuah fai ta vek a, 120 chuang an lo khung hman a, hnathawkin tumah hruai chhuah an ni lo, kawngkhar hawn vek a ni a, tang chu tualzawlah kan che huai huai a, thil thleng leh thil awm dan chu kan inhrilh tawn a. Kan awmkhawm leh theih takah chuan chanchin chu chiang zawkin ka hre leh ta a, Philizari chuan mi pakhat chauh hi a lo that a lo ni a, midang pahnih te chu guard tleirawl that ho hoin an lo that a ni. Commission chu an rawn thleng ta ngei a, Saint Joseph-ah ni nga an cham a, Royal-ah ni hnih thil chu sam takin a fel tluang ta purh mai a ni. Philizari chu chawlh pek a ni a, a chawlh nei ral atang chuan a pension nghal bawk ang. Mohammed-a chu thiam loh chantir a nihna ngaihdam a ni a, zalenna a hmu ta. Warden Dutain-a chu a kaisang ta bawk a. Tang zinga mi kawi chi ta hrim hrim zinga pakhat chuan, Guard tana that kan chhuah hian eng nge kan tan hnem hnanna a neih tiin min han chhuah chhal a. Chu pa chu a mit taka melh chungin eng vak mah kan thian sawmnga sawmruk vel dan jiana kum nga kum ruk tang tur kan chhan chhuak tih mai loh chu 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 i tan awmze nei lo a ni em? tiin ka lo chhang a. A mimal tak chuan engmah thatpuina ka nei lo ang bawkin chhiatpuina pawh ka nei hek lo a, ngai ka aw ni ber. Ka chunga thian thenkhat te an lawmna chu ka hlawkpuina atana ka chhiar a nih si loh chuan hlawkna reng ka nei lo a ni. Tin, rah tha dang pakhat a chaw chhuak leh bawk a, lung tuichena hmun siamna tura daidanna chu tangin kan hnuk ta ngai lo va, lawiin an hnuk ta thin a ni. A rem a tian chauh chu tang hna ni ta. Royal-ah chuan kir leh dan ngawt ka ngaihtuah a, a chhan chu Saint Joseph-ah hian workshop a awm lo vangin tlan chhuah nan eng ang chi pum pawh siam theih a nih dawn loh vang a ni. France khawmualpuia Piteina ro han rel ta chuan guard ho nena inhriatthiamna zau tak neia kan inrintawnna chu a tichhe zual leh ta sauh va. Sawrkar hnathawk reng reng chuan Petonis, Piteina ngaihdan ṭawmpuitute leh hnungzuitute hming an inchhal vek a. Norman guard pakhat phei chuan, Papillon, tun hmain Republican ka la ni ngai lo asin tiin min hrilh a ni. Thiar karah chuan radio nei pakhat mah kan awm loh avangin kan beng a ngawng hle a. Guadeloupe leh Martinique-a German indo lawng rual te chu supply kan pe ni awm tak te pawhin thuthang a awm bawk a, mahse thuchiang engmah hriat a awm lo va, dawt leh thutak a inpawl nawk nawk ang tih hre reng chungin kan hriat ve phak ang tawk tawkah chuan kan inhnial ve nak nak bawk thin a. Papi, ka ngaihdan chuan hel ila, tichuan thliarkar hi De Gaulle-a Free French Force kutah kan pe let leh thei anga thil tha a ni ang tiin ka ngaihtuah a, i ngei thlir ve dan. Illegrand Charlotte chuan bank hi mamawhin i ring a maw? Eng atan nge mamawh ang? Phar mi a leh huih phai hnuai lam te, TB vei kaw tha lo santen binvawn vei ho hi maw neih bel atan a it ang? Fiamthu min thawh khum teh suk hai, misual mi bawn ram an khawm, lung in tang chang tam rual it tur khawpa aa leh khaw hmu lo turah chuan ruat suh. Hrisel thadam pangai ringawt pawh sanghnih chuang kan la tling tho alawm, chu zawng thu hran a ni. Mipa zawng an ni ngei mai, mahse ralram atan hmachhuan tlak erawh zawng pakhat manawm lovang tih hi i hua emaw, haw lo emaw ka ngaihdan a nih vangin ka sawi tho tho. Indona chu chemte a insual ang lekah i ngai a ni maw? Chemte a insual chhung chu minute sawm emaw chauh a ni a, indo erawh chu a kum a kum a ni sin. Sipai ni tur chuan tuarchhel, tumruh leh mipau khauh tak ni a ngai. Chu lo rengah helai tang kan ram leh kan sawrkar ngeiin a hrek te hian France tan chuan huaisen taka man pe phal an awm ka ring lo. Heti taka min hrek tu tan hian maw kan nunna chu kan phal ang teuh lo lutuk. Chu ka ngaihdan chiah mi tawmpui a nih chu. Indona beihsak tura midang neih hi Pu Charlotte atan chuan a tha e. Keini zawng lo inbarh ve ṭal i tum lo zawk ang u. Chu lo rengah kan German uicho ho zo zai chu kan ram atan kan duhna hek lo. County Berek chuan ngaihdamna kan chang mial mai thei sin a han ti leh a. Tang pakhat mah in ngaihdamna thu hi kan la phuh chhuak ngai lo va, tunah chuan dam chhung tang tur te leh rei lo te tang tur ho thleng chuan ngaihdamna chu kawlkila lo eng ṭan tura dawna beiseina chu a awm ṭan ta a ni. Papi, Di Gauli pui turin hel ta ila, eng nge ngaihdan? Ngaihdamna lam thu reng ka tan leh kan tan ka thlir lo, thlir a tul a, ka hriat loh avangin French sawrkar dikna a rorelna chu chhutchhiah a, a zangna dawmna ngaihdamna emaw min pek tiam pawh ni se, min pek chawt hunah ngaihdan pawh ka la nei ve mial mahna le. Mahse tunah chuan tlan chhuah chauh lo chu ka tan ngaihtuah tulin ka hre lo, Thliarkar Grand Shalot hnena pek kir tih ang reng ka dawn lo. Chu lo rengah a duh pawhin ka ring lo ve. A thu hremah tunge dik zawk pawh kan hre hleinem. Di Gaulian kan ram chu hneh a awm a, a tuar tur zia ang bawkin keini pawhin kan tuar tawk tawh a ni. Han ngaihtuah teh engzat fako nge German ke bula bawkkhupa thin thi dawn? French police te chuan anmahni mi leh sa manin German kutah an hlan thin ang maw? Ka sawi nawn leh e. Engvang mahin helna reng reng chuan ka inhnamhnawih dawn lo. Tlan chhuak tur erawh chuan engpawh ka ti ang. Kan chung thu turah chuan kan hriat phak ang tawk tawkin kan inhnial nasa ve hle thin. Thenkhat Di Gaulia ṭan an awm a, Piteina ṭan pawh an awm bawk a. Mahse, dik takin thu chiang fek fawk ṭan lam tur siamna tura han beih fak tur hriat erawh chu kan nei lo. Thuthar chu supply min rawn petute ka atanga tlem tlema kan dawn ve mai chauh chu kan hriat chhun a ni. Indona chu kan tan chuan ram hla tak khawvel piah lama thleng ang a ni. Free French Force tanpui turin German sipai chu Saint Laurent du Maroni-ah an kai teuh niin thu a thang a. Tang ho khawvel zimteah pawh chuan a thang ve laih laih a, nikhat chu Royal-ah puithiam a kal a. Tawngtai inkhawm hun a hman zawh a, thu a sawina ah tang ho chu France ram humhim tura guard ten thliar kar tana an thawhna ah pui ve turin an ngen a, thliar kar te hi beih a awm chuan France ram chhanhimtu guard te hi lo tanpui ang che u a ti a ni. Kan tana pindan thim leh hrian hranna hmun te chu maw kan lo venhim ang, nuihzathlak lutuk tang te hi eng ang ngaiin nge maw min ngaih reng reng ni le. Royal-a kir leh dan ngawt ka eng to thin chu ka hlawhtling ta a, Doctor Germain Gilbert nen chuan thian tha tak mai kan nih phah ta a ni. A nupui hmeichhe danglam tak chuan an inbula huan thlai hmun siam turin min ti a, thlai chi hrang hrang ka ching a, chawhmehah chuan kan hniang hnar phah hle a ni. Doctor pawh chuan tang dang a chibai lo nain kei chu kut suih meuhin chibai min buk fo a ni. Hemi atanga kum khat zet ral hnu ka tlan chhuah a, zalenna ka hmuh hnuah Doctor Rosenberg zarah he mite nupa nen hian kan inpawh leh thei a, lehkha kan inthawn reng reng a, Marseilles-a an awm laia an nupa thlalak min rawn thawn nghe nghe a. Morocco atanga lo kir leh hlim an ni a, zalenna ka hmuh tak avanga min lawmpui thu te a rawn chuang tel a. Indochina-ah sipai hliam chhan a tumna lamah a thih phah ta a ni. Sangkhat zakua sawmruk pasarih kuma France rama ka kal tumin Paris khawpuiah a nupui chu ka tlawh ang chu ka ti a ni a, mahse engemaw vangin ka tlawh thei ta lo va, lehkha ka thawn ta zawk a. Chumi hnuah chuan a chhan engmah sawi tur ka hre hauh lo va, lehkha reng reng min thawn zui ta lo a ni. Royal-a ka chunga an that em nupa vang erawh chuan vawiin thlengin an chunga ka lawmna chu a la dai thei ta chuang lo a ni. Ka thian duh tak Carbonara chu niminah chemte vih hlum a ni ta tlat mai. Ka thinrim lutuk chuan amah that duhawm leh mi thah mai mai ching te chu ka khawrh chhuak fai leuh va. Bualinah a lu leh hmai zawng zawnga sahbawn phuan kai luai chunga a ruang chu chhar a ni. Hun dangah chuan kan inbual apiangin ban phak mai a, kan thawmhnaw dahna hnuaiah chemte kau sa kan thawk ru ran thin a ni a. Carbonara hian a lo theihnghilh palh ni ngei tur a ni. Chu chu a nunna in a lo tawrh phah ta a, a thattu chu Armenian mi tun hmaa nawhchi zuar ruaia eizawng thin a ni. Warden phalna in Carbonara ruang chu keimah ngeiin tuipui kamah ka pu thla ta a, tang dang ten min tawiawm ve bawk a, a rit hle a, tum thum ngawt ka chawlhpui a. A ke rekah chuan thir zaiin lungtum lian deuh mai ka hling a, shark ho in an ei hman hmain tuipui mawngah a pil hman ka beisei a. Mitthi dar chu a ri ta bul bul a, shark ho chu an rawn pung nghal huang huang a, tlai dar rawk a ni. Lawnglenga kan inhlan fel hnuin tang boral te ruang an paihna thin Saint Joseph leh Royal inkar tuipui rek lai pan chuan kan inkar chhuak ta a. Kan rei lutuk hlauhin guard chuan lawng kartute chu kar chak deuh turin an fuih sauh sauh a. Tang ho thlan mual tuipui zim lai chu kan thleng ta a. Shark zatam rual hnungzang pangparh Tuipui chung lama lang zui zui kan han hmuh meuh chuan ka thianpa tana ka hlauhthawnna leh ka lainat lutuk chu ka dang ro zo vek a. Ka chil chu harsa ti takin ka lem tawk tawk a, phur tak maia an ruai ropui kil tuma an han vir huai huai mai ka han hmuh chuan Pathian hei zawng ni lul suh se ka ti chhuak hial a. Sai i pathun Matthew Carbonara ruang chu kuang chhung atang chuan a tawlh chhuak ta a. Ka rei lalpa ka rin loh ang tawpin tui a thleng hman chiah tihah shark ho chuan an lo len vir ta nawk nawk mai a. An inchuh nasat em avangin Carbonara ruang chu a rawn ding uaih uaih thin a. Tui chung lama shark ho lu rawn mawm fur chuan Carbonara ruang chu a zawnin an zawn a ni ta ngawt mai a ni. Engzat nge an nih ka hre lo, pasarih, sawm, sawmhnih vel an ni ang. Sai ip chu an pet thler a. Second nga vel chu tui chungah chuan Matthew-a ruang chu a ding ta vu vu mai a, a ban ding lam chu a awm tawh lo hman der a ni. Shark chuan a ke ah a hnuk a ni tih hriat takin Matthew-a ruang chu a lu kan lawng vaw thawi thuakin a rawn tlu bawrh mai a, chu veleh kan lawng hnuaia a ruang in chu shark ho chuan kan lawng chu an rawn tawng ta dawt dawt mai a ni. Tum khat phei chu an rawn tawn nat em avangin lawngleng chu a bu lawp a, guard pakhat chu a tla thelh nghe nghe a ni. Lawnga chuang a kartu leh guard ho thleng chuan thlabar leh rapin kan khur a, kan heh chu a dang bui hlawm mai. Chutih lai kher chuan thih ve mai ka duh ngawih ngawih a, shark ho chu inpeh darh tir leuh a, he khawvel zaupui kan tana hremhmun ni ringawt mai chu chhuahsan daih ka chak vawng vawng a. Camp panin keimah chauhin lu sun a, kun reng chungin ka haw ta a, Carbonara hlang chu ka pu hnang hnang a, Brutus leh Denton-a te inbeihna hmun ka thlen chuan ka thu hnawk a, dar sarih chauh a la ni nain khua chu a thim titih tawh a, khawthlang kawl kil tawpa tlang chungah chuan ni tla tawh hnu zunzam chu a eng sen deuh phut a, ka mang angin ka lungngai em em a. Mi chuang ni ngawih ngawih in ka inhria a. Ni e, thian duh tak Matthew Carbonara ruang vawiinah chuan i duh thu ngeiin i kal a, nangmah ngeiin i duh tawk a, i chinfel hnuah a thlan khurah chuan i thlak thla lawm. I lung a awi em? Papillon, tunge ka thian thattu chu? Engati nge tun thlenga ka la zuah cheu? Mi dawi zep ngaw kara hnap khawn ang leka tuan fum ka lo ni maw? Armenian pa mi hlauhawm, insual thiam mi huaisen tak a ni an ti em ni? Misual mi huaisen leh thian chhan tlawm ngai thin ur chu ka bei ngei tur a ni. An Gaubri chu paruk an ni a, keini Gaubri chu panga kan ni. Umm, kan ngam ang. Kan thian duh tak engkim thuchhia tha ka thurualpuiin min thihsan takah chuan a phuba chu ka la teh teh ang a, Daibulah insawn zai ka rel ang. Daibulah chuan pum siam reng a ngai lo, engati maw? Saiipah coconut ka hnawh puar ang a, chu chuan min lanpui zo dawn lutuk a tawk. Daibulah chuan khawmualpui chu a hla hleinem, mel engzat nge 25 lek chaw ak thlawh phak tawk vel lek a ni. Tuifinriat phone vel avanga ka khaih lak tur leh min bengtu thli avangin ka chak thei lo deuh ang a, tichuan mel 25 hlaah ka ruat chhin ta a. Hnih leh zan hnih Sahib coconut thun puar chunga chuangin ka tap ral a ngai ang, ka hriselin ka la chak tha tawk a, ka thi hman tawp lovang. Ka tho thut a, camp pan chuan chak deuh maiin ka kal ta a. Tum dang ang lo takin camp kawngkharah chuan min lo dap ta tlat mai. Ka chemte min han laksak chuan engati nge ka chemte min laksak hmel mahual vel karah ka awm tih hre rengin thi turin he run chhungah hian min tir luh in tum a ni maw tiin guard chu kan chhal a. Mahse tuman min chhang lo, tangpuitu Arab ho pawh chuan min chhang lo. Kawngka chu ngawi rengin an hawng mai a, lungtawt tak chungin ka lut ta a ni. Inchhung chu a lo thim hle a, tin a reh thiap bawk a, khawnvar eng lo tak pakhat hi kil khatah chuan a lo de set set a, a va thim ve engmah ka hmu thei lo ka ti a, Grandad-a chuan min rawn pan thuai a, ka kawr banah pawtin Papi lo kal teh a han ti a, inchhung boruak chu thil danglam tak eng emaw thleng ang maiin a pik churin ka hria a, Grandad Gate kawngkharah khan ka chemte min laksak ngawt mai a, kan ti a. Zanin chuan i mamawh tawh chuang lovang, a pawi lo, pawi ti suh. Engvangin maw ka mamawh lovang? Armenian leh a thian pakhat bual inah an awm. Enge an tih? An thi. Tu thah nge? Keimah i chuan ka chelh lo a ni maw? Buar thau ang leka Mizui hi min lo chet khalh ta ni maw? An Gaubri zingah pali an la dam a, mahse Pauloa'n nangmah nge biak hma che chu chet loh min tiam avangin ka dawh ta hram hram rih a ni. I chemte min pe teh kha, hei dagger hi keng zawk rawh. Dagger granted a pek hi lu zum pahnih nei chi a ni. A dagger chu ka la a, ka kawr ban vei lamah ka thun a, a fawngah chuan hum ran chungin an Gaubri hmun chu ka pan ta a. Papillon hi vei khawr a nih kha, i la hria em? Zan thim tham chu ngaiah ka neih ve ta deuhin Khua pawh chu ka hmu ve thei deuh tawh vangin an Gaubri chu ka hmu chhuak thuai a, an pali chuan an khum bulah theuh phawk tang hrawhin an lo ding ṭham a, Paulo min be duh em ni? Be duh e, enge i sawi duh? Hisap nei sa ranin kan inkarah fit li chiah ka zuah a, ka chemte pawh hman mai theihin ka hum rem tawh a, Paulo chuan in thian phuba chu in la tawk tawhin ka hria tih ka sawi duh a ni. I thian bul ber pakhatin a chan a, keinin pahnih ka ngaihdan chuan kan inthungrul hle tawhah ka ngai a ni. Enge ngaih ve dan? Paulo insawi tan i rawtna chu ka la ngaihtuah ang. Tunah chuan engmah sawi theih ka nei lo va, ka sawi theih awm chhun chu ka rilru ka siam fel hma kar hnih chhung chu tumah chet lovah tih hi a ni. In pawm thei em? Pawm thei e. Kar hnih hnuah kan la sawi ho leh ang chu. Ni e, ka kir leh ta a. Enge an lo sawi? Mi pahnih Armanian leh Saint Causi-a thihna chuan Carbonara thihna chu a thungrul tawk tawh an ngai a ni. Galgani chuan an vaia nunna pawhin a thungrul zo deuh lo mai, hachang thial chungin a lo ti a, Grandad chu a ngawi reng a. Jean Caselli leh Los Grevon chuan kan inremsiam lailawkna chu tha an ti a, engpawh ni se thu ka lo tiam ta si a. Anni pawhin min tiam bawk a, chuvangin kar hnih chhung chu tumah chet loh tur a ni rih phawt a nih chu. Galgani chuan Matthew-a phuba chu lak i duh lovem ni min han ti el leh a, kei chuan rilru a tap zawih zawih chungin thiante u pahnih kan that tawh a, a tawk rih e. Lak zui zel loh tur ka tihna pawh a ni lova, mahse inngaihtuah nan kan ti chauh a ni. A thattu ber a lo thi tawh bawk nen tiin ka chhang a. An vaia lungrual an nih leh ni loh kan hre tur a ni. Min ngaidam ula, zan in atan chuan ka mang tha phawt ang che u, mut siai siai ka chak em a ni, tiin ka thiante chu ka then ta a. Mut thil siai siai maw? Ka chak aw zawng lo. Dik tak chuan ka rilru tawt lutuk chu awm fal ka duh ni zawk. A zangthalin ka mu a, fiah taka mengin chung lam chu ka melh reng a. Reiloteah kut hian min rawn chul de de a, ka chemte chu hnuh chhuah zal zal pahin Papi zanin chu tlaivara ral inven chhawk kan tum a ni, fimkhur tluk awmin kan hre lova, mutthilh tum ang che min han ti sa sa a. Ka thian duh tak Carbonara chuan rawng taka thah tlak reng a nihna turin engmah tihsual leh thiam loh a nei lo. Kan Armanian pa chuan poker khelhnaah franc 170 a chawi a. Mi tam tak hmaa Carbonara a han hlan chu tlawm thlak a ngaiin a that ta mai a ni. Ka thian duh tak ka han chan ta chu na ka ti em em a. Rilru inpawh leh inhre tawn dun takin kan thil tum tak kan hlen hmaa min han thihsan ta mai chu ka tuar thiam thei lo va. Darkar pawh a liam hma a, a that tuina zui liam ve leh ta chuan tlemin min hnem deuh va. Ka mitthla chuan ni tla tur sen phut hnuaia shark rualin ka thianpa ruang an inchuh mum mum chu ka han hmu leh a. Indo lawng rual ang maia tuipui chung lama an taksa zang ruh lang ruak ruak chunga an tlan kual vel ruai chu zatam rual zawng an ni ngei mai. Ka thian duh tak chuan thiam loh chang khawvel piah lama pet chhuah nihna lam tluang chu a zawh tawp ta. Pa rilru thui, pa ropui tak ni ngei thei tur tawpna chu a va rap thlak em? Kei ka chanchin ve hi eng angin nge a tawp ve dawn le? Engmah tih nei lovin kum sawmli hmel hmu tawng tawng pawh ni phak lovin helaiah hian shark ho chawah ka tang ve mai mai dawn em ni ang? Shark ho chaw tan chu zalenna kawng zawhna lam tluanga vanduai ta ka nih pawhin pawi ka ti lova, mahse engmah reng tih leh khawih nei lova thih mai erawh zawng ka duh lo. Ka duh ngang lo a ni, chu em zawng thleng suh se. Zalenna kawng zawh a, kawng laka vanduaia shark ho chuan min ei ta nih pawhin a nung chung pawhin min seh phir si darh leuh mahse pawi ka ti lo tak meuh a ni. Awle, khati zawng kha tun tuma kan ngaihthlak theih chu ni leh ta a, min lo ngaihthlak sak leh zel turin ka sawmin ka ngen leh cheu a ni. A tawp thlenga min lo ngaihthlak sak tute in zavai chungah ka lawm e.